sa in Mizo Church of Iowa mi pui zong zong te in zavain isor Krista mingin sebay kabuk sewa in mi chong chai pui nazara in dusak nazara helai mun kan lo thleng thei hi thinlung takin lom thu kasai du boka chuan ke hi kaming pum hi lal shiat ringi ania shiati emo shiat ring tin min ko mai zela ma se ka zaina hi chuan lailek tin min som thina tuna hian bongkon venga aizola kan om mek ni chuan kha ka mami te khan an soi thiam me ma thu soi thiam vak mi hi kan ilawa soi dan po hi ka thiam ve vak lowa hlapo ami hi kania ka thin lunga zong te karil ruina asoi du zong te hi hla hian ka ziak chuak mai zela chuwang chuan kina hla te po kan la ziak zok tura nga ila an thu soi kha kan lo ring tlanganga hei kan pastorina zai tura miron ti miron som khan kalom rualin ka hupur ang reng khop maya ma se han nyal te kha ka in tla shung ve zai tura min som zai tura o min som do ni chuan kan zai mai ang chu ka ti enge ka sakang o ti te kan ngai to America rama fakna hla ka sak masak ber turan hi wangin ka do khir khop maya kanun nar kai tu ti pisi luri ina sakha kan thanga lalpa nang lo tunge kanei kapian tir ata tun thlengin kanun nar kai tu ini ti hla kan sange Victory.